Mizo Black Panther channel lo lom le tek ka cheu chiba yule ka channel min la subscribe lo kan om chuan min lo subscribe zelo la ole tunda kan mu angken ni min pia lo ka kan u naw zo na thak te lo lam bun tu te kha ania king ki manipur lampang i militant ten ni a anni khianin i zinga anni pathum hi kan u naw te pathum hi lo changin nasa takin rong takin an lo kap hlom ani kha chuan ni zan nam khan kan u naw te thin rim khanin an va bei let ve a amaro chu thi le hliam dik tak hi a hriat thei lo ani ani ka dan hi ral atanga in ra sai angkha ania mun le muna in nor chi ang chi kha ani lo a chu wang chuanin thi le hliam chat hi hriat a har em em ani tu ten kan hre thiam do nia a chan chu meitei lama vakala an thizat hliam zat va chher ngau ngau kha thil thei ani lo wangin meitei lam la hian a thizat hliam zat hi an thup thina wang hian hriat a har thin em em a hengah hianin angai thatu te hian kan hriat thiam ve angaia chu wang chuan kan u naw te meitei an thi tlem ani po in an kan hriat tlem ang ai hian an thi tam ani ti hi kan ril ruah chuan kan dah thiam tho tho chu a tha in ka hria ti chuan voin lama meitei sniper pakhatin kan u naw zo hna thlak SI pakhat miron ka hlum sak le ta a chuan voin khan hliam pakhat a awm bawk a chuti lai mek chuan Assam Chief Minister Himanta chuan Christian te hi noi chimi vek tur an ni ti thu lo chak chuak ve mek bawk ani heng thu kan hriat te hian zofa te hian in pum khat na hi kan mamo le zual ani ti hi a chiang reng to a chu wang chuan tuma hnam chibil ang zonga ri lo chhuah lova zofa te kan ni na ang zonga ri tam zawk siam angai ani a chibil ang te te chuan kan chhe vela kan mel ma te do hne rual an ni lova kan chakna tura kan damna thaber chu mizo kan ni na hian a awm ani chim le mar chak le thlang a mizo zofa om zong zong te mizo kan ni hian kan in pui ton na konga te kan ral do na konga te keini aya ral thuam nei tha zo kan bei na konga te hian chak le zuala kan kepen theina om chun chu mizo kan ni na hi ani ti hi kan hriat tan apoimo in ka hria chuan mizo in ti to phot chuan kan channel hi mino subscribe sakula mizo takin report te po kan thei angin kan in pe chho zel do nia tlang hrang hranga kan hmel ma ten min bei na kong a hian mizo kan ni na atang hian kan hmel ma te hi i bei le tang u ti hi karan soi du ani heti hian ngai to ela thil hlawm lo chu azanga a eng konga ma athok na thei lawa thil hlawm khat ero zong athok na theia achakpo achakani ritpo arita chu wang chuan kan hmel ma kan do na konga kan tran ruala kan chak le zual theinan mizo kan ni na hian lungoi tlangila zofa te hi mizo nation a hian in chung khom vekang u chin lung chuak zofa ten thei to pin kan ral kan do na konga mizo nation anga kan luan khom chuan ral do te hi kan hne nge yang ti hi ring tla tang u ole khati zong kha tun tuma kan video kan ti chhuat theite ri phosela video le a chachin ngai nom deuh deuh te kan ngai thla ho le anga video te kan clear ho le theu do nia tin clear tu te in zawai in mang tha mut tu le